dir tu te chi bai ule kan channel du sak takin min lo thlir sak ve thina in chunga kan lom hle mai Russia do turin US sipai Syria a tirlu anita Syrian tualchhung buaina hi are hlei thei meuh lo ISIS fanglaya atang tawh khan voin thlengin khovel superpower rampahni US le Russia te tan ral thuam en chin na hmun ani ringot maya tun thlengin silai ri hriat tur la om reng US le Russia hi anin do lovang ti po soi thei mia lo tun din hmuna hian all out takin US le Russia te hi in do lo ma se Syrian mi te mangin anin do reng thawani Russia hian Syria sarkar a thlopa US hian Syrian Democratic Forces kan hriat thiam thei dan tur chuan eptupol lam atan pui ve thongani heng Syrian pol pahnih te in khinna karah hian US le Russia chuan indona aru kinan lo ma chhon dai to ani Syrian politics hi afel ma chu US le Russia in kar thu hi a tha thei don lo la le lam zonga kan soi chuan Russia le US in kar a remna a om tak tak ma chuan Syria ram hian muan na mudon lovani US sipai mun pui Pentagon lam chuan sipai engemaw zat chu ral thuam fam kim nen Syria lama tirlu anni thuan puang tun hnai chho khan US le Russia in kar hi a buai ve nak nak le a rampahnih sipai te hi in beiton zeu zevin okas thla khan Russia le US sipai motor anin suwa US sipai palila in hliam an tur nge nge ni US Navy Captain Bill Urban US Central Command thupuang tu chuan radar system le jet fighter po telin sipai za bor vel thon lu thu hi puanga US le atho pui ram te hian ram dang ne na inti buai hi an du ani lova ma se kan pol din munero kan him reng angai ani ati ani US official a ming tar lan du lo pakhat chuan Syria rama US army le ral thuam da bel chungchang hi reporter pakhat ne na asoi chhuak ve boka tuntuma US malak na hi Russia hian a hriat ngei ka ring US le apol te kar har satna asiam le ni chuan atu ura aseng nge yang ral thuam thon lu hian om zia neya Russia tan signal poimo takani ati ani kumsang ni somni chung ringot po hian Syria chaklama om Russia le US sipai te inkar hian boina neu athleng ta fo maya Russia po hian US hi azar han big ei lova nimin mai po khan Russian helicopter pahni te chu US sipai te omna bul hnaya an thlok kual chiam maya September ni som pariat ni po khan Russian helicopter pahni te chu US sipai te omna bul hnaya an thlok kual chiam maya pakhat phei chu fit som sari a hniama thlokin US sipai motor nen metar som ni vel chia karan nei manani Russia lam chuan US le a ho te chu Russian military police te kong pui zo thin chungchang khriat tiran ni to a masi kan sipai te patrolling tur hi an lo dangani ti in thiam thuan soi ve tuntuma US in a tirlu sipai te hi Bradley unit ni in 2nd Brigade Combat Team 1st Armored Division Texas a om anne Bradley unit hi Islamic State group lakah Syrian Democratic Forces te tan pui turin nikum October thla khan Syria rama an lo om to a tun hi an voi ni kalna ni chu US Army Colonel Wayne Maroto chuan Bradley unit hian North East Syria lama US le apol te an pui bik deuh don ti asoya Russia le hauten ko mo an bol vai chuan indona te po hi athleng mai thei don ani ati ni thamasa okas ni som pasari khan US Army le Syrian Democratic Forces te chuan Tal al-Zahab checkpoint paltlang an tuma tunaro rel lai pol atang po in phal na han nei nge masi helai mun an thlen hian mi tu ti hriat lo ten an ron kap ta chiam maya US Army le SDF te hian an kap let ve nga la thi le hliam an om lo hlowani US Army le SDF lam hian Syrian sarkar le Russia sipai te silai mu ninge yen an hria a hei wang hian hei aya na sajok in ka na thleng thei reng ne anga yin US chuan sipai za borvel le armor vehicle tam takada belta ani kumin sang ni somni chunga US le Russia sipai te kara thil thleng lian ber chu tun thatira thleng khani in Russian military vehicle chuan US military vehicle a su chor maya
US lam chuan Russia hian tum reng wanga US motor hi sului ni in an ngaya an ngai dan so nge thei nan Russian helicopter te chu July buaina hmuna chuan an thlawal ngal ta vata US ngai angam ta chia lowani Syria rama hian US army te hi an ma ni in an chengai lova Syrian Democratic Forces te phena an om thin ani Trump admin chuan Iraq le Afghanistan a US sipai te azat ve loi chulak chhuak atum tua kar ni chungin an chuak fel man turangai ani Iraq bi ka hian US army sanga zan hi vel an oma Trump chuan sipai sang thum zet lak chu atum thu apuang to bok Afghanistan a hian US army sang riat zaruk lai anom boka chung zinga sangli zanga te chu November thlachung hian an chuak man tura rin ani US General Frank McKenzie chuan kan sipai te din mungun takin kan thlir renga siam rem ngai a om chuan ma kan langal zelani atia Syria rama kan sipai te hi ti tur neya da an nia na thataka an tho theinan an momo kan pezelang US le atho pui te ven him hi kan tum berani ati Syria sarkar mumal lo tak hi remchanga la in Russia le US chuan an lam tang ve chu sarkar tiran tum ani bermaya Syria ram hian lei noi hausakna tui al thei te hi tam tak anei nia hriata ni sia hei hi control tumin US le Russia chu anin ma chhonta ani berani sangni sompanga September khan Russia hi Syrian tualchhung buaina ain rol tana sangni sompanga October ni somni khan Syrian President Bashar al-Assad le President Vladimir Putin chu Moscow in muin Bashar chuan Syria sarkar lakah helten a sarkar paithak an tum chu chan turin Russia puina nge na heta tang hian Vladimir Putin chuan ma ala zui tangalani Syria tualchhung buaina Russia ain rol ve le US point chet la ve ngalin sangni sompanga November thla khan Barack Obama admin chuan US Special Force athon lut ve ngala sarkar lakalung oi lo te hi US Army chuan puin ISIS te po an do bokani kum sang ni July ni som pasari atang to khan President Bashar al-Assad chu alal ta chara puhola le puramate hi hei kum som lek anan sarkar po hian kan ningman viau thin chu nia tunai phei chu social media purama le pudu oma muyan phuara hei hian ti tam hle ni hi kum som ni chung te meuh mai Assad opna hnuaya om chu Syrian mi puite po hian an ning ve hle aniang Assad hian kum som nga le pangana mang meka huna langa si midang kuta thu nei na hlan mai a chuan Russia thu hnuaya thu nei na chelek ala tum zel dona Syria hian kho enga hmai do ni na langlo tin Syria hi man ruwa mangin US le Russia hi anin beiru reng mai thei boka anral thuam en china nan mang zel mai thei boka ni hi ole clear tu tenin lo beng war pui kan bai sei kan channel hin lo clear zel don nia kan lo me